Le hun kan hmang leng a, Pathian pawlna leh Pathian kaihhruaina kan kan chang a, hei tawngtai turin kal leh a, YouTube a lo ngaithlatute khan luk taka min ngaihthlak a min lo thlir sak turin ka sawm duh bawk chu a ni. Pathian thu thianghlim kan chhiar hmain tawngtai lawk ang. Lalpa min hmangaih a, i thua min ti chak thin a, i thute zir thei tura Lalpa hun tha min pek avang hian i hming chu fakin awm rawh se. Ropui leh chawimawina kan hlan che a, i Pathian zia chu Lalpa min hmuh tirin i ropui zia chu Lalpa min hmuh tir leh ang che. Nangmah duhtu leh nangmah ngaitu chu Lalpa kalsan lo la, nangmah awm renga nangmah rah theitu Lalpa min pui la, harsatna karah pawh nangmah bel tlattu Lalpa chakna min pe leh ang che tih ni khawihna kan dil e. I ropui nan kan Lalpa Isu Krista hmingin ka rawn dil e. Amen. Chanchin tha Johana ziak Bungsawm pangana kan chhir anga a remchan lai kan tawp mai dawn i, Isua hi grep tak hrui a ni tih ni. Thupuiah chuan, Kei, kei grep hrui tak ka ni, ka pa huan enkawltu a ni a, ka zawmpui peng rah loh apiang an paih thin, a rah apiang a ti thianghlim thin a, a rah tam leh zual nan in hnenah Ka thusawi avang chuan tunah pawh inthianghlim tawh pang a ni. Keimah awm reng rawh u, kei pawh nangmahnia ka awm reng ang tih thleng ni sela, kan Bible chang chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. He thu hi ka rilruah a lang lo va, Bible dang chhiar tum leh a tawngthe hun hmang tum hi ka ni a. Amah chu biakinn kan han lut chiah khan Keimah awm reng ru, kei pawh nangmah nih ka awm reng tih a lang ta tlat mai a ni. Tah chuan chawp leh chin Lalpan hi min pe niin ka hria a ni. Grape hrui kan hria a, grape hrui chu leiah a inphum a, zung a kaih loh chuan a rah thei lo. Boruak ah amah ngawtin a rah thei reng reng lo a ni turu. Chutiang bawkin grape hrui chu keini hi a hrui kan ni, a bul tak a thu chu chu Lalpa a ni. Kei Geoffrey ka ni maw? Kei Geoffrey tak ka ni. Ka pa huan enkawltu a ni. Ka zawmpui peng rah lo piang, an paih thin a rah apiang a ti thianghlim thin. Lalpa tih thianghlim theih khawp hian kan nun keimahni hi kan dah a ngai a. Lalpa kan rah a, kan to chhuah theihna turin Lalpa kan inzawm a ngai a, kan insuih a ngai a nih chu mawle. Lal Isua zung ka kaih lo chuan engtia niang? Keimah awm reng ru, kei pawh nangmahni ah ka awm reng ang. Lalpa kan awm reng leh Lalpa keimahni a awm reng chuan engmah buaina tur hi a awm lo a, lungngaihna tur hi a awm lo a ni. Amah chu Lalpa kan awm loh vang leh Lalpa keimahni a awm loh thin avang hian kan buai thin. Lalpa i awm reng a duh lai keimahni kan hnar thin chuvang chuan Lalpa a cheng lo thin a ni. A chiahna em em chu Pathian bawm kha a awmna tur dik tak Jerusalem-a a awm loh khan hetah Aigupta rama awm te khan chuan a thei loh, Pathian a cheng thei lo. Mahse awmna tur dik tak hmunah an dah chiah an Lalpa chu cheng a ni turu. Chuvang Lalpa i awmna tur dik tak keimah awm loh chuan a nung thei lo. He mihring hi nung ve mahse awmzia awm lo, a nung thlawn a ni. Lalpa a awm a, a chen chen mi nung kan chu kan nung leh zual a nih chu mawle. Kan eng leh zual thin. Amah chu Lalpa hi kan awm reng lo a, Lalpa thlarau thi kan hlat leh thin a, lo khen a duh a, min min tihharh a duh a, min sawi zui a duh a, min thinharh a duh a, kan mit tihvar a duh thin a, mahse keinin kan nar leh thin. A dik a ni tu. He khawvel hian maw hria se, khawvel mithiam ber te pawh an mang ang tawh a ni, ram hruaitu te pawh tam tak chu tawngtai an ti tawh a ni. Pathian kan beidawn tak tak chuan maw Pathian bak hi innghahna awm lo. Motor neih tam hian tunah hian awmzia awm lo. Concrete in pali panga neih tam hian awmzia awm vak lo. Tuna awmzia awm ber khawvel te chu ei tur a ni. Sum leh pai tam tak nei mai la thil nei tur awm lo chuan awmzia awm lo. Maw? Thil tui taksa hlir pawh ka ei dawn tih la pawisa nei teuh mai la, a a a sanga bera awm loh chuan awmzia awm lo. Chutiang chuan he taksa hi lo thain lo mawi lo nalh mah se Lalpa chen loh chuan awmzia awm lo a ni. Lalpa thlarau thil a chen chiah khan awmzia a nei thin. Chu chu ka nunah an kei pawh ka inzir mek a, vei lamah te pawh ka ngaihtuah ka ngaihtuah. Aw Lalpa i remruat dan i hriatthiam a va har tak em! Nangmah beiseitu te chu Lalpa tanpui ta bei ta che. Lalpa vei zai ka au che le tih ten ka tawngtai thin, ka tawngtai a. Mahse tah chuan a reh vung vung in ka hre thin. A chang chuan kan Lalpa hi a muang hi ka ti ve deuh thin a ni, in ti ve thin em nangnin? A chang chuan ka beisei ang a thlen loh ten ka bei a dawng tep thin mahse hei hian min ti chak thar leh thin. Lalpa chu beisei rawh maw? Keimah awm reng ru keipawh nangmah nia ka awm reng ang. Keimah awm reng ru tih lai a van pawimawh em? Lalpa kan awm reng leh Lalpa keimah nia awm reng phat chuan maw eng natna mai min ti na lovang. Tunah pawh maw kei chu ka tia hlauhna hi Lalpa atanga chhuak a ni lo ka ti ve tlat kei chuan. Coronavirus kan lau em em a, a dik loh tur pawh a ni. Mahse maw ka nun an maw Corona hian hmun a chang lo. Lalpa thu hian ka nun hi a luah zawk a ni. I nun hi engin nge luah? Lalpa thu nge khawvel thil natna in? Lo thi dawn mah ila vanram khi ka lut dawn a ni tih ka hre chiang a, chuvah chuan eng mai ka hlau lo. Ropui tak ngamtu kan nei. Ka ngam a ni, ka hneh a ni Lalpa vangin. He ka thinlung he ka taksa, he ka taksa dawrawm tak hi lo awp rawp mahin lo chai Setana chuan a kut thak hnawih nan mang mah sela maw, ka thlarau nun hi a ti chhe dawn lo hrim hrim. A chhan chu Pathiana ka awm reng vang a ni. Nangmah pawh Pathian i awm reng a, amah Lalpa nangmah chena Lalpa i awm reng chuan maw i hlau ngai lo vang. Diabola te natna te kan do a ngai a, mi ka tawngtai dawn reng reng nge min sawm hian Lalpa i thu ang zelin ka ti thin. Ka lo kal hma pawh khan Cabin pahniha tawngtaina kan nei a, ka tawngtai chhung zawng khan Lalpa chu ka bulah a cheng a ni tih ka hria a, tawngtaina ka zuk nei phawt anga nakinah a tul angin kan ti leh dawn e ka ti. Tawngtai hi maw kan tawngtai sak ten rin ngeihna an hre lo in pawn keimah ka pawi mang nangmah kha i pawimawh a ni. Tawngtai chuan thil a ti thei teh meuh mai. Mahse Pathian thu thil ti thei tawngtai thil tih thuruk dik tak hi kan hre chhuak lo fo thin. Insum reng reng suh, inren suh. Kei chu ka tia, damdawi timi te zui mi pawn an taksa an rui duh nan, an lei taksa an rui duh nan maw sual hmanrua ti tawh mai teh ang. Tawng eng lo ngai haw lo ula, lo thlirtu te pawh kha zu in thin te pawh kan lo awm mai thei a, kan lo awm lo mai thei a. Khang atana kan taksa tan tha lo tur kan khung lut duh nih chuan kan taksa kan thlarau damna tur Lalpa thukhung lui chu kei chu ka duh ngawih ngawih a, ka lei taksa i dawi hlo zuna uai tan kei chuan ka phal lo a ni. A chhan chu Lalpa tan tangkai tin he lei hi hman, he lei taksa ral leh mai tur Lalpa tan hman ka duh a ni. Hmel tha tak pawh a la tawih ve dawn tho tho a, keini hmel chhe tak pawh hi kan la tawih ve dawn tho tho a. Mahse he tawih thei hian tawih theih lohna a sin hun tur vanram khi ka thlir thin. Vanram khi thlir ve teh. Nitin kan dam chhung ni maw? Kan thih ni hi nitin darkar tiin kan hnaih zel a tih hriat tur. Fit ruk fit li biak bak kan chang dawn lo. Tunlai thihna phei chu a rapthlak a ni turu. Tunhma anga han tih huk huk kha a rem tawh lo va. Chuvang chuan theihtawpin tawngtaina nen he hri hi kan do hi a ngai tak tak a, Lalpa awm chung zela kan do chuan kan hneh ngei ang. Kan hneh ngei ngei ang. Lalpan ama thu ama ringtute tawngtaina a ngaithla thin a. Hei kan hria anga Dam dang chibei buk te pawn an Pathian hi til ti thei takah an siam a, an ruat a, film ah te pawh kan en thin a. Che thei lo te pawh kha vei khat chu film ka en a, che thei lo kha a ni a. Tikhan changtunu kha an lam vel a, Pathian a an dance maw, a bei nasa khawp mai a. Chuan changtupa khan a dam mai. A Pathian a fakna atang khan a fim a nia, a dam a ni. Chutiang chuan kan Pathian hi Pathian zawng zawng Pathian ropui ber a singa te kan chet tir theih miah loh. Hmeichhia a ti, Ngai rawh, he tlangah kher lo pawh, Jerusalem-ah kher lo pawh, Pa chibei bukna an thleng ang tih kha maw? I inchhung turah i awmna turah ngei khan Lalpa chibei maicham chu i hum thei alawm. Lalpa chu chibei i buk thei lo. Ka thawm hria te pawh hian lo hria se ka duh. Lalpa chibei buk dan hi maw? Khilh khan taka chibei buk lam hi a ni lova, thinlung taka kan tawngtai ni a ni zawk a ni. Kan Pathianin hnathawh a chak asin. I natna kha tihdam a chak asin. I lungngaihna kha a hnem che a chak asin. Mahse, i sawm duh si lo a ni. Sawm ve chhin teh. Lalpan a pui em em ang che. Kei pawh ve khat chu maw? Ka lung a ngai khawp mai a. Ka chhungten min lo kan lo kan tu ka nei ngai lo va, Christmas lai a ni a, chu chuan kan tu ka nei lo a, ka khuar a, ka mittui tla a, chutah chuan maw mak tak maiin Lalpa ka thinlung ah in lo piang la, he ka ranna khumah ngei hian i ran thleng chu rawn hung la, chutah chuan lo cheng rawh khualbuk veng tuanga hnar che ka duh lo ve tiin kan tawngtai maw fein a. A mak a mak khan a tuk kha tuk leh Christmas bawr vel a nia ah chuan a mak a mak khan min kan tu te kha an tam tak khuar kha Lalpan a phal lo reng reng Lalpan min pe a ni chu mawle a va ropui em Lalpa chu fawm rawh se tunah ngei pawhin Lalpan i khuarna leh i natna i mang anna zawng zawng i lungngaihna i mittui kha hrukul a duh a mahse hrual theitu kut chu i ban duh si lo a ni. Lalpa kut hi kan ban a ngai a, keimahni kan chet ve ngai a, kan chet loh chuan Lal Pathian hi a che thei lo. Tih ve tur kan nei lo, kan tih loh chuan tih a chet ang. Zam tur hi kan ni lo a, beidawng a tap tur hi kan ni lo. Kei pawh damdawiah hian kum rei tak ka lo awm ve tawh. Mahse fa ei thleng zanin thleng tun hun thleng hian Lalpa ka la hlim, ka hlim zel dawn a ni. Ka chhandamna Pathian chuan ka lawm che vang. Ka nunna pawh tawp dawn mahse ka lawm teuh ang. Pathian tui ka la sawi zel ang, ka la tawngtai zel ang, ka phak teuh nawng ka bawl zel ang. Lalpa ka hnenah awm avangin kei pawh Pathian hnenah ka awm a ni. Lal Isua nen vanram a chang thin natna khum pawh lungngaihna leh tuifawn karah pawh hlim leh mak tak hian Lalpan min chhungkhat leh thin. Hmangaihtu khawngaihtu thian tha te Lalpan min pe a, heng zawng zawng ka that leh ka fel vang lovin keimah Pathian awm leh ama ka awm vang a ni. Chu chu ni Lalpa ringtu chu kalsan kan ni ngai lo. Van van tirhkawi vengtu mitin hian kan nei a, pakhat Chu kan van tih koh chuan ka ti ve tiang, vengtui kan nei nia. Chu kan van tih koh min veng chuan kan thil tih tha tih chhiat hi Pathian nih nitin report hi an pe thin. Chung van tih koh te chuan nakinah Pathian hma nunna bu an an keh hunah kan thil tih tha kan thil tih chhiat a lang dawn a kan en kan thlir ngam ang em? Chuvang chuan nunna bu i hming a chuang tawh em? Thih ringawt hi hlauh tur a ni lo. Nunna bua hming chaw lo hi hlauhawm zawk. Ringtu tan chuan maw thi mai la nunna bua hming a chuan chu a nuam ting a ni mai. A ai nun hi awm tawh lo reng reng a ni. Chuvan lungngaih leh mang anna awm tawh lo khawpui hi ka thlir thin. Rinna in lo thlir ve teh. Chu khawpia chuan intihna an awm tawh lo vang. Sakei bak leh bawng an tla za ang a. Rulmuk leh nause an tual chah, an tual chai zang a ti. Rulmuk chu rul ah chuan ka hriat dan chuan rul hlawm ber niin ka hria a, ka hre sual em aw ka hre lo va. Chuvang chuan sakei bak nei chuan bawng chu seh thin lawm ni. Chung te pawh chu an len zan a hmun tur intin an awm tawh chu a va tha em. Vanah chuan ka la ding ve anga, keng ka la kal ve anga, a nih nang inti awm ve ang. Pathian i rin loh chuan ina kumkhua mai dawn a ni. Hrehmun ei tal i tal mai dawn. Satan la ti duh dah dawn bawk che. Chuvang chuan Pathian i ring mai rawh. A chhandamna i nun chhung hian khua a tlai mah hian hun tha a liam a, hun tha hi min nghak reng lo. Chuvang chuan kan hun tha neih te kan vanglai ni tih Lalpa tan hmang ila Kan dam chhung ni te chhiar dan kan thiam theih nan finna thinlung kan neih phah hialna turin Lalpa chu i avin Lalpa i awm reng u a tawp nan kan chhiar leh tiang. Kei grep hrui tak ka ni a, ka pa huan enkawltu a ni. Ka zawmpui peng rah lo apiang an paih thin, a rah apiang a ti thianghlim thin, a rah tam leh zual nan in hnenah ka thusawi avang chuan tunah pawh in thianghlim tawh pang a ni. Keimah awm reng rawh u, kei pawh nangmahni ka awm reng ang. A va tha em! Lalpa chu tun atangin kumkhua in i hnenah ka hnenah he Mizoramah, Mizoram kohhran hrang hrangah, Chhung ka tin hnenah Lalpa chu lo awm zel rawh se. Lal Isua Krista hruai thei turin, min hruainaah chuan kal thiam thei turin tawngtain Lalpa i ko zel ang u tiin kan insawm e. Kan Bible chang chhiah kan thusawi tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Kan tawngtai ang e. Aw Lalpa i thu tawi te kan ti rik te mal min sawm sak la, i van tukverh chu Lalpa min ngaithla leh ang che. I hnen ata thil tha kan hmuh thil tho kan dawn chang a lo awm a nih pawn lawmna nun min neih tirin i hming thiangin fak turin min chawimawi zel ang che. Nang chu Kan chawimawi zel cheng a, i chhia loh te chuan Lalpa lo awm reng la, nangmah kan awm reng a, nang pawh keimahni awm reng theihna turin Lalpa khawngaih tengin thlarau thim hnathawh ropui tak chu chhungkua mimal kan ram kan hnam ah hian Lalpa lo thlen tir la, kan ram hi min venhim sak leh la, i thlarau in Lalpa min hruai zel ang che tin khawihna kan Lalpa Isua Krista hming ka rawn dil e. Amen.